Mi pangngai kan nih chuan hmasawn hi kan tum tur a ni a, hmasawn thei lo mihring chu mithi a ni. Kan dam a nih chuan hmasawn hi kan tum ngei ngei tur a ni. Retheihna leh harsatna ten min han chim thin a, duh vang ni hauh lovin ke pen a sak a, ban vei a har thin. Heng kan harsatna te sukiang tura MZSRLM lo lang hian Zokhua chengte tan bik phei chuan Pathian kut a lo lang a ni ngawt mai a, innghahna tlak a nih zia kan hmu chho zel dawn a ni. Aw le, Pi Lalrinzuali, Kawrte thawveng veng chhak ami story i lo thlir teh ang. Pi Lalrinzuali hian pasal fanau neiin chhungkaw dinhmun harsa takin fanau a enkawl thin a, kum 2017 ah kum tluang HAG ah tel tanin group loan te pukin sumdawnna bul a tan ta a, dawr thil vel lahin a phur kual thin a ni. In lamah zawrh tur te kawlin theihtawpin mamawh thawk chhuak turin a bei thin a ni. HAG ah thahnem a ngaiin a theihtawp a chhuah thin a, a sumdawnna tih lenna turin CIF loan cheng nuai khat a puk leh a, chu chuan dawr lian zawk a siam thei ta a ni. Hahdam zawk leh hlawk zawkin hna a thawk thei ta a, HAG vanga heng hi nei thei a ni tih a inhria a, a lawm hle a ni. Awle tunah hian kawrte thawveng veng chhakah kan awm mek a, tin hei ka bulah hian Pi Rinzuali a awm a, ani hi Kumtluang Self Help Group member ni nghe nghe bawk a, hei tuna kan awmna lai hi ama dawr a ni a, dawr a nei nuam khawp mai a, hei i dawr hi a nuam hle mai a, engtik atang nge i siam chhoh tan tih kha hriat a chak awm a min hrilh phawt la tiraw? Dawr dawr pangai tak chu tun thla pangai ti mai la, hemi ka luah chho nei chu tun thla an ta a, mahse inah hian kan kawl ta maw? Tichuanin ih 2010 2017 a ni chu chumi atang chuan aw ka siam tan a inah tichuanin ka phur kual thin ta mahse tun thla atang a tun thla lo thla hmasa atang khan ka luah lut chho a hla viau lo khut lai deuh ang Luah man chawiin. Thla khatah eng zat in nge i luah ti lai? 10,000 zanga. Eh, a nih tak chu. Chuanin i engtin nge i loan te kha i la i la ve anga tiraw i bul tan chhoh dan ang tak kha min hrilh leh thei ngem? Eng loan ber nge i lak? A hmasa berah chuan kan group group pawisa revolving fund kha maw khami kha ka la ta tichuanin ih engtin nge thlai te la in tikhan ka ti chho zel tak chuan CIF te lo puk thei ta CIF te ka la ta tichuanin hei inchhungkhur mamawh te ka la lut ah ka la chho ta chuanin ka zuar kual vel a ni chutiang vel chuan a ni mai. A nih chu. Chuanin kum tluang self help group a i tel ta tiraw member engzat nge awm che u? Sawm. Member sawm maw? In thahnem hle mai a tiraw chu. Inkhuaah chuanin member thahnem pawl takin ni em? Kum tluang. Kan kan in ang tluang vel ang. A nih chu. Chuan engtin nge i in thaw ho dana kha ka hre chak. I sum tuakna te in nei ve thin em? A a tih lam kha chuan kan nei a mahse aw committee nei chawlhni tin hian kan nei ta inkhawm banin. Chuan engtin nge sum in tuak dan tlangpui? Sum tuak dan em em awm lo thawhlawm te kan thawh a. A ni mai. Thawh lawm ang chi te khan nia tiraw. Ni tak chu chuanin hei dawr hi han siam ta a, i ei chawp ni lo hi thil dang kawl te i nei em? A nei em em hran lo. Aw tiang hi ni leh mai aw. Magnesa mi hei hi. Aw Magnesa company te i ti ve ni maw? Aw ti a. A ni leh enge an i ti e? A ka ti tan chho hei thla hnih ve thla hnih na tur ang aniang chu ka ti tan chho na. A ni leh inhrial a nuam em? Nuam ve tho mai aw. A nih chu. Chuanin i loan kha i engtik thleng nge i rulh dawn? Umm CIF tak chu ka puk zo tawh ta, tunah hian bank loan ka puk mek ta, kum khat leh chanve ta tunah hianin thla tin kan rul ta vawi nga vawi nga nge aw vawi ruah ziahna ka en loh chuan ka chiang chiah lo. Engzat nge i lak? Nuai khat. Nuai khat i la ta tiraw. I rul zo ve mai tura ngai la tiraw. Pathian zarah dam chuan kan rul chho ve thei zel a, kan rul zo thei turah chuan ka ngai. Ani le hei ai zau zawk a dawr hi la tih lan bel tei tum. Ka dam a nih chuanin ka tuma khi chhak lampangah khian chhuar te ka siam bel leh a ka tia. Lo ti lo tling thei ngei la kan duhsak hle mai che. Ni e. Hun tha deuh min pe kan lawm a, i ka leh zel turah duhsakna kan hlan che i lo inhrialh thur thur dawn nia aw. Ka lawm e kei pawh le. Kawrte thawvengah hian meikhu chhuahna in zali chuang a ding mek a, mihring 2000 zali vel an awm mek a ni. A mi chengte an hawihhawmin an zinga chen a nuam hle. Khawtlang nu leh pa VC te hian Self Help Group hi an thawhpui tha tlangpui a, khawtlang hmasawnna tura HAG pawimawh zia hria a, thawhpui tha apiang VC an changkang a, khawtlang pawhin hma an sawn thin. Self Help Group member te hi hmeichhe awm nem zawk leh finna kawngah pawh thurawn mamawh tak tak an nih avangin an hma lam leh hnung lam an ding leh veiah venpui an ngai thin a. VC tha a ngaihna hria apiang an ding chang zel dawn a. Mimal leh khawtlangin hmasawnna kawng an zawh zel mai dawn a ni. Awle tunah hian Kawrte Thawveng VO office ah kan awm mek a, tin hei ka bulah hian an VCP Pu Ramthianghlima a awm a, ani hi kawmna hun tawi te kan han nei ve leh lawk dawn a ni. A hmasa in ka pu chibai le. Umm chibai. Tunlai dang khawtlang enkawlna kawngah te in buai lai tak a ni em? Kan buai ve ang reng khawp mai a, hna hi kan ngah ang reng khawp mai hi. Umm a nih tak chu. Chuanin hei i inkhua ah i MZSRL lem hmalakna in Self Help Group a rawn ding a ni a, hei hi enge nangma mimal hmuh dan leh ngaihdan kha hriat a chak awm a min han sawi sak vel a, a khua angin enge in hmasawn puina ang chi emaw khatiang ang kha hriat chuan. Umm nia hei khawtlang hianin kan that pui ang reng khawp mai a, i thingtlang khua kan ni a, i kut hnathawka eizawng kan ni a, chumi lai karah chuan nu tam tak te an school kalna chungchangah te leh engemaw hei eizawnna chungchang hrim hrimah pawh hianin thenkhatin ih loan te lahin dawr te an siam a, chutiang chuanin chhungkaw tam tak hian ei an zawng a, a khawtlang ang hrim hrimah pawh hianin ih. Sum leng vak hi a tam phah a, ah kan tangkai pui khawp in ka hria. Tih chhunzawm zel tak a i ngai em? Tih chhunzawm zel tlak ah ngai e, ah sawi tak ang khanin tlema khawsak harsa zawk te pawhin ih eizawnna te an lo neih phah a, ah helai hian a lawmawm ang reng khawp mai sorkar. Engemaw hmalakna ang chi ah pawh hianin kan hlawkpui khawp mai. A lawmawm e, hun tha tak min pe kan lawm a, nang pawh hei VCP i ni a, i mawhphurhna a sang hle mai a, khawtlang nu leh pa in ni a, chutiang ah te chuan in kal leh zelna tura tluang taka in kal theih nan duhsakna sang ber kan hlan cheu aw. Awle, an lawm e. VO te hmalakna ah hian thil pawimawh leh tul tam tak a awm thin avang hian an hah ve hle thin a, thlan tla bawrh bawrh leh Zan mutmu pawh tuah hman mang loh chang te an nei thin. Hmasawnna tur a nih vangin an vui lo va, hlim hmel pu takin an thawk bawrh bawrh thin. Khawtlang an hmangaih a, mitin ang khatin an en thin. Aw le, kawrte thawveng viau te hnathawh dan i lo thlir ho leh teh ang. I hei kan CF i nihna angin i inkhaw chhungah hianin enge in hnathawh dana te, in hmalak dana te kha hriat a chak awm a min hrilh thei ngem? Aw ka hei SHG ang hian khawtlangah hma kan la ve nasa em em a, mi rethei leh eng nge hei harsa zawk tena ih eng nge pawisa te awlsam deuha an puk ve a, an dinhmun te an siam rem theih nan ih SHG hi an hmang tangkai em em a ni. Dawr te an siam a, second hand bel te hawngin tikhanin anmahni eizawnna an chhungkaw tan leh an fate zirna tan te an hmang tangkai em em a. Kha a ni deuh mai mai. A nih tak chu. Chuanin CF i nihna angin kan zawh kan zawh leh duh che chu eng nge self help group hi in lin lungrualna a tha em? Group engzat nge awm a, tin member engzat nge awm tih kha min han hrilh leh la. Aw kan in lungrual tha em em a, kan thawk ho tha a. Group hi tunah hian 23 a awm a, member 76 kan awm mek. A nih tak chu. Chumi chu i enkawl ta tiraw CF khanin engtin nge in mawhphurhna in enkawl dahna kha min hrilh leh thei em? A group kan tlawh kual a, kan committee puia a a harsatna te VO a thlen tur an neih te khatiang ang te kha ih kan sawipuiin a an harsatna ang ang ah khan hma kan lakpui a, chuan a lehkhabu ziah dan te khatiang kha kan zirtirin kan enpui kan enfelpui. A nih leh hau takem chu mi enkawl chu enge group 20 chuang lai kha an ni si a, enge harsatna i nei em? A hau tak ve khawp mai a, mahse chhun lamah ni loin zan lamah te hun eh chhun lamah mahni hna te kan thawk thei a, zan lamah kan committee pui tlangpui thin. A nih tak chu chuanin eng nge dang self help group a tel hi i hlawkpui em tha i ti em i mamel ngeih dan ang kha hriat a chak awm. Hlawkpui teh reng mai hma kan sawn phah a, chhungkua ang pawn mimal ang pawn khawtlangah pawh hmasawnna tam tak a awm phah a ni. Hei i vawiin ni ah te hian in lo ih in kim chiah thei lo a mahse hei a tam zawk in lo kim a kan lawm hle mai a tichuanin kan zawh duh che chu hei VO hruaitu in ni a tah chuanin eng nge VO in a in hnathawh ni a engtin nge hma in lak dan ang kha hriat a chak awm a min hrilh phawt thei ngem. Aw VO hian tih tur hi kan ngah ang reng a ih amaherawh chu Kan thawhhona that avang hian tui tur hrang hrang lo kal hi i tam mah sela, nangni chu lai chu lo hma rawh tih hi kan ngah avang hian kan thawk thei a ni chauh a. I block atang hian chawpchilh tak takin tih tur hi min rawn tuk a, chu chu i lungrual takin kan ti thin a. Kan thawh berah chuan i khawtlang hmasawnna tura thil lo kal reng reng VC te nena kan thawhhona tur kawng hrang hrang pawh VO hian kan hma vek a ni mai. A nih tak chu. Chuan VO office te hi hei in nei tha khawp mai a, engtin nge hemi in neih theih dan te kha hriat a chak awm? Aw, block lama kan hotu ten VO office hi a neih theih dan kawng a awm e tiin khawtlang hruaitu te VC te kal tlangin a hmun hma in neih theih chuan VO office tur hi sakna tur hi sanction a awm thei dawn e tih kha min rawn hriat tir a, dilna te kan han siam a, kan khawtlang hruaitu ten a hmun tur te min han pe a, tichuan bawh zui thei ang angin kan han bawh zui a, a chung nen hian tha zawka sak a nih theihna turin ih nangni in min hma sak mai ta che u tiin ih kan han hma tir ta a, tha zawk leh ih a sumina a daih bak tur ang pawh a tha deuh hlek a tih theih kan duh avangin ih kan han min tlawm ngaihsak a tichuan tha takin tih hi kan sa thei ta a. Ah te kan thian te khaw danga mi te ih atanga kan han hriat dan te in VC te khawtlang hruaitu te leh NGO dang te ih thawhpuina zarah a chhung tih tih chang tlunna hi an hmu tha em em tih kan hria a hei hi ih kan VCP hriat lai ngei te pawh khan han sawi thei la chuan kan duh a. Kan VC te pawh an lo hria ang a, hma an lakpui vat cheu beisei la tiraw. Tichuanin hei a in hi i sawi tak ang khanin a la thar khawp mai a, hei a chhungte hi. Hei hi engtika in sak nge nia, engtikah nge in luah luh tih kha min hrilh leh thei ngem? A ni chiah kha ka lo chhinchhiah ta lo va, mahni lawkah khan MZSL RLM atanga kan hotu nu ber Aizawl atangin a lo kal a, chu chuan min hawn sak ta a. Chumi zarah chuan kan Phak loh tura kan ngaih computer te pawh min pe a, tunah hian kan la dah lut thei lo va, kan secretary ten an la kawl a, zir pawh kan la zir thiam lo, kan la zir dawn chauh a ni. I self help group that zia chu inkhua ah te hian kan rawn kal a, keini pawn a tak ngeiin kan rawn hmu a, mipui tam mipui tam zawkina an hlawkpui dan te pawh kan rawn hria a, khatah khanin engtin nge loan in pek chhuah dan a kha hriat a chak awm a min hrilh leh thei ngem, loan hi mi engzatin nge la tawh tih te kha. Loan hi Chi hrang hrang a awm a, bank loan te, group loan te kan ti a, block atanga kan dawn hi chu nuai 70 tih vel a ni a, a pungte nena kan han inpu kual khuan nuai 40 chuang a lo ni chho ta a ni, chuti zawng zawk chuan. A lawmawm e, hei a tawp ber atan MZSR lem hmalakna in ti hian kawrte thawvengah pawh self help group in han ding a ni a, hetah hianin sawi ve duh i neih ka ring atah khanin min han sawi sak vel a, lawmthu sawi duhna te pawh a ni ang chu. Self help group hi he kawrte thawveng khuaah hian A dinna la rei lova kum 2017 ah kan ding tan chauh a nia, kum tam kan la kal lova. Chuti chung chuan ih Doordarshan ho in tianga kan hma lakna te min rawn hmuhpui a, ih ram pum huap hmuh theih tura min rawn cover sak tur hi kan lawm khawp mai a. Ih kan khuaah hian Self Help Group hi kan khaw mil ang chuan kan la ding tlem em em a, inhriat angin block lam atang pawhin din belh tura beisei te kan ni a. Chutih rual chuan a hlutna hi khawtlang hian hei ai hian kan hriat leh zual theihna tur chuan kan fund hmuh te leh kan loan hmuh te hi tunah hian hman tangkai leh zual a nih theihna tur chuan kan hmalakna hi tuna rawn lang thut thut ni lo, a rah la tel loh hi a la tam em avang hian hmuh theihin duh angin a la lang chhuak lo a ni. Tun atanga kum hnih thumah hi chuan kan hmalakna tam zawk hi hmuh theihin a lo lang tawh ang a, a sum sen ral lam ni lovin a lak luh lam a lo thleng ve tawh ang a, chutah chuan a hmasawnna hi nasa zawka hmuh theihin a awm dawnin kan hria, kan lawm khawp mai. Tak chu a lawmawm e. Tichuanin hei kan member pui dang te hi hemi self help group ah hi an hlawkpui dan leh an hmuh dan kha hriat a chak awm a, hetah ka vei lampang ka thlang ber atang hian kan tan ang a, an sawi ve se a tha nge. Umm ni e kuhva sawi tawh ang khan ka kuhva phun hi kan uar a khawthlang lam te lo that duh deuh vangin kuhva phun huan zau tak I tan phei chuan hma lak hi a har em em a, heng loan puk tur lo awm te hian ih keimahni chhungkua kan thawh theih loh pawh hlawhfa Sam tur maw lakna tur te min han tum sak thei a, heng avang te pawn huan zau deuh te pawh kan enkawl theih phah a, kan chhawr tangkai tak zet a ni. A lawmawm e. Self Help Group hian a thil tum hi hetia pawl ho din mai ni lo hian mi harsa zawk te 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 dingkhawm kan ni ang hian ih khawtlangah kan mawhphurhna chi hrang hrang kan thawh bakah hian ih Committee kalhmang te kan inzirtir a, thil chi hrang hrang kha kan inzirtir a tih chuvang chuan ih hlawk kan inti a. Keimah mimalah chuan ih nakinah kan la kal ang a, kuhva huan kan siam a, chungte chu kan la hmu dawn a, a hlawk zia chu in la hmu turah ka ngai. Umm keipawh hlawk eh kan hlawk hle in ka hria a self help group lo ding hi tin viau ah hruaitu te kan ni a member te eh khawsak harsa ve tak tak tena din chhuah pui nan an hman te hi a hlawkna kan hmuh te hi a hlimawm ka ti a self help group member la ni ve lo te pawh hian nih tumin hma hi la se ka duh khawp mai tih chin kha kan sawi nge. I cake siam thin ka ni a chungah pawh chuanin Nasa takin he ASAC hianin min pui a ni, ka hlawkpui lutuk a tha ka ti. Pawisa hi indaih tura siam a ni lo va, mihring hi pawisa vanga awm kan ni lo. Pawisa hi mihringte vanga awm ve mai chauh a ni. Duham luat vanga nun tihchhiat vek theihna a ni a. Thahnem ngai taka kan phak tawk kan thawh chhuah thei tawkah hian lawm ila, chu chu a ni chan tawka lungawina chu. Awle, Pi Mon Kumari kawrthah puk sut kawn ami story i lo thlir ho leh teh ang. Pi Mon Kumari hi tun hma atanga bawng vula ei zawng thin an ni a, an taima in kut awl an nei ngai lo. Kum 2016 ah Jehovah Jireh HAG ah a tel tan a, HAG hlawhtlin a sawi dawn apiangin A hming hi a ri ziah ngei ang. HHG a tel phat atangin rinawm leh taima takin a thawk thin a, kut hnathawh a taimak ang bawkin sum lamah pawh a rinawm hle. Kum 2018 ah bank loan cheng nuai khat a puk a, a hnuah CIF loan cheng nuai khat a puk leh a, bawngpuite lei belin hlawk zawkin ran a vulh theih phah ta a ni. Heng a bawng vulh atang hian nitin bawnghnute litre 20 chuang a hralh chhuak thei ta a, thla tin cheng sing ruk chuang a la lut thei tawh a ni. Vawkte vulh belh zelin huan siam kawngah pawh tan a la chho zel a, an fate zirna kawngah pawh English medium-ah a kaltir thei vek a ni. Bawnghnute sem chhuah kawngah a awlsam zawk nan scooty te a lei thei ta a. A scooty lei thar erawh chuan amah thil mak a thlen nasa thei hle a, han buai nak nak chang hi a nei fo thin a ni. Kawr thah mai bakah a khaw chheh vel thlengin khual kai khawpin a lar pui a ni. Scooty chanchin hi nuihzat hlak hi tam lutuk a, ka khal tir khan ih ka khal sual anga ka tluang tih lam ringawt kha ka ngaihtuah ta, helmet kha ka lo ngaihtuah lo ni. Ka phelh a, ka dah a, ka lut leh a tikhan I ka ti reng kha a tawpah khan ka helmet kha i full face kha ni sia a letling khan ka lo khum a chuan ka hre si lo a hreawm kha chu ka ti deuh a maw kawng chhukah khan ka kal thla a chuan a lian lutuk helmet pawh full face dik tak kha a nia maw chuan ka chuan mi khan min lo nuih nasa ta lutuk a ni dawr neitu ka hmelhriat te ho khan an lo nui nasa. Samai a chuan enge ti em em a scooty ka khalh hi an lo nui zat leh ka tia ka thu kawi emaw ni te ka tia ka in en ve nasa khawp a maw chuan ka chhuk ta din kha ka ngai a khatah khan ka ding ta ka chhuk thla ta chuan ka chhuk thla kha ih thla lang an ti tlat a ui ti em em ni maw scooty khalh tir te chu an lo lawm thin ni ka tia mak kha ka in hrethiam thei lo a maw keimah leh keimah kha chuan ih Tikhan thla kha lak teuh khan tum a, ngaw rawh ka helmet hi ka phelh lawk ang ka ti a, ka helmet kha phelh ka tum kha chutah chiah chuan ka hre ta a, oi ha helmet letling a khum kher kha ih lak kher kha an duh sia post kha chuan ka in lak tir ta maw khang te pawh kha a nui za thlak lutuk chuan scooty hi ka thiam har miah lo a, a chhan chu saigul kha khalh thiam sa kha ka ni a maw a hma khan saigul chhe te nen te khan thingfang hma phur nan te kan lo hmang thin a rama awm thin kan ni vang khan chuan Kha vang khan rei lo te ah ka thiam mai. A taimakna leh a thawhrimna te, Pathian a ṭihna te hi entawn tlak a tling a, loan puk dangte ang lo takin thla tawpa loan rul tur aṭang vak lovin nitin inthlah dah hauh lovin a bei ṭhin. A taimakna hian hnehna a chantir a, hun harsa tak karah pawh zam hmel a pu ngai lo. Amah hian entawn tur tam tak a awm a ni. Awle tunah hian kawr thah puk sut kawnah kan awm mek a, tin hei ka bulah hian Bimon Kumari a awm a, ani pawh hi hei kawmna hun tawi te kan han nei ve leh lawk dawn a ni. Ani hi ih bawng vulh a ni a, engtin nge buli tan chhoh dan kha hriat a chak awm a, tun hmain bawng i lo vulh tawh thin nge ih self help group i tel atang i vulh chho tih kha min han hrilh la. Bawng hi a hma atanga kan eizawn ka pa te ina an lo vulh ve thin hrim hrim a ni a, kan vulh thin a mahse tlem te pui hnih vel lek kha kan nei ta a, Chuan self help group ti khan kan lo din chho tak ah kha chuan ih pawisa te kha tikhan loan te kha kan la thei a, kan re thei em avang leh kan harsa bawk a, kan chhang chhe bawk sia, khang hun lai khan sum leh pai kha a harsa em em thin a ni. Chuan self help group kan din tak ah kha chuan sum leh pai te puk tur te tikhan kan lo nei ta a, kan han lei belh leh vel ta, khami atang khan tikhan kan ti chho zel a, tunah chuan eizawnna tling takah kan chhuah ve ta a, bawng hnute atang khan kan chhungkua in ei kan zawng a, kan buaipui vek a, chuan tikhan bawng pu te kan ruai a, tunah hian kan chhungkua eizawnna ber chu bawng hnute a ni. Chuanin engtik kumah nge self help group ah i tel ve? Self help group ah han kum thum vel a ni tawhin ka hria maw a kum chiah hi ka lo chhinchhiah miah lo a keimah tak hian vawi hnih loan hi ka la tawh a Eng loan ngei lak? Umm bank loan leh CC loan hi ka la a kan group te hi kan group member te leh kan hotu te hi an fel em avang hian min duhsak em em a kan harsatna te ka harsatna te ka sawi chuan min duhsak em a tikhan loan te kha min chuh buaipui tuh miah lo a a chhan chu sum nei lo lutuk leh A bul tan nan sum hlawm a ngaihtam avang khan a nuai khat tawp te khan min chantir ta a maw? Chu chu kan group te felna zarah a ni ta a, min duhsak em em a chuan sing ruk te, sing sarih te bawngpui pakhat lei nan ringawt a ngai ta a, hmun hlat takah kan zuk pan thin a, sawr lai ngat chu. I vawk te tikhan aw kan bula chuan vawk te atang khan i a laklawh ah chuan pawisa kan nei lo lutuk chuan i kan hralh a, i chumi bak piah lamah chuan sawhthing hmun te Tikhan ih kan tang nasa em em bawk a, kan hah bawk a, a buai pawh hi kan buai bawk a. Chuanin tunah bawng engzat ngei neih avaiin? Tunah hian paruk, tunah hian kan ngah lutuk lo a, chhan chu a hmun hma te pawhin a zir lo a, khaw chhungah kan awm avang hian kan duh ang tak hian kan ti thei lo a, bakah hei a tam hi chuan a enkawl tu te pawh hi kan ruaih te pawh hi an huphurh ve thin a maw, then sawr lai an nia, pathum sawr lai kan nei a, pathum hi a rai lai an awm ta. Chuan tuidamah khian pali vel mi ih khaw dang thlengin kan zuk englo ta nih chu pui chhuah ang khan tikhian kan vulh tir a, a naute te ho kha tunah pawn pakhat kan hralh pawn sing thum ang vel in ta pali vel a awm ta maw. Chuan nikum chhunga bawng ka hralh kha ih bawng hnute man bakah khan bawng hnute man te chu tihian thla tin a lo lut tho a, chumi bakah chuan ka chhinchhiah chuan nikum khan I chiang lutukin nawi khat bawr vel man ka hralh ta, chu nen chuan bawng ka lei reng a, chuan a bawng hlawm a hralhna te hi chu a theih hram chuan bawng manah bawk hian kan duh leh thin avang khan ka khawl ve thin a chu te chu. Bawng kha engtin nge a inah i dah nge khawilai nge i dah? Aw, bawng hian in an nei a, chuan i sel hel avang hian i Kan hotute hian min tihpui a, i a khur te min laihsak a, bawng ek dah khawlna tha deuh kan nei a, chuan bawng hi tikhan a in a nei ta, a chung rangva nia a hnuai kha kan metal vek tawh ta a maw, i mam deuh lutuk si lo khan bawng awm nuam tawk vel tur a, ek paih nuam tawk tur vel khan tikhan kan enkawl a, inchung nuam deuh ah hei kan in angah hian tihian an awm mai ta, i bang te hi chu an mamawh em em hran lo ta, bawng te chuan boruak I a luh that kha a tha hlei hlei ta maw? Chuan bawng ek tikhan a khurah kan dah a, bawng ek hi kan hralh chhuak nasa em em a, i ka vanneihna pakhat em em hi chu kawr tha ah chuan a lo ti hmasa pawl leh i a ti tha pawl ka ni niang hi ka ti mai a maw, mi hian min fak nasa a, ka lawm a, i bawng hnute te hi ka hralh kal bik lut tuk ta, eng ang pawn ngah ila khaw dang atang pawn min rawn pan hreh lo a maw, an rawn kal a khaw dang te pawh hi tihian an rawn kal hi chuan dam lo leh harsatna te an nei nih chuan Ih ka pe thlap thlap ta tikhan kan lo pe a chuan umm bawng hek hi kan hralh kal em em bawk a, tunah pawh hian mi hauhsa vek a ni ta chu chu kan la ruhsak hman lo a kan dah khawm a lei tha atan Aizawl ah te Mamita te kan tih tlawm thin avang hian kawrtha atang hian an la nasa em em a ni. Chuan bawng ek chu engzat ten ngei hralh thin? Tunah hian kumin atang hian kan ti hnih nga tawh ta ih tin hnih hi sawm nga in kan pe ta maw? Chu chu keimahniin kan ruh sak thlap ta. An duh angin pe seng lo zawk. Aw, seng lo aw, mi rawn phone reng a. Chuanin bawng te chu liter ah engzatin nge an hriat tunah? Liter ah hian za a ni tawh ta, ni kum atang khan a hma kha chuan sawmriat a ni thin a, liter ah za a ni ta tunah hian. Ani tak chu self help group a i tel chu in hlawk pui hle mai tiraw hma in sawn pui nasa khawp mai. Aw ni e bakah hei kan group member pui te hi an fel lutuk a i bakah kan hotu te hei kan VO te pawh hi an fel ta harsatna eng emawni te awm chuan group ah ka thlen chuan anmahni in min sawi sak a tikhan i ka van nei ka inti tawp mai keimah ah chuan maw tihian Fate pali mipa tha ka nei ta, heng te hi English medium ah te ka kal tir thei vek ta i a phakhat a pakhatna ah chuan hei Pathian hi ka ti lo thei lo a i eng pawh kan tih dawn reng reng hian Pathian hi kan rawn hmasa thin ta kan duh avang khan pawisa puk tur kan hmuh avang leh kan tih Theih, mihring tih theih avang khan i kan tum te kha a hlawhtling ringawt thei lo a. Pathian ah hian a tirah hei self help group a bank loan ka lak te reng reng pawh hian mi chuan nui zat ah te pawh an la mai thei a mahse tawngtaina te ka hmang hmasa thin ta chhungkua te chuan tikhan puitling takin ka tum ang takin ka ti thei ta anih chu ka ti thei zel ta anih chu. I entawn tak hle mai tiraw member pui dang te pawh khan in han entawn thei theuh sela a tha hle mai. Chuan hei hun tha tak min pe kan lawm a, nang pawh i kal leh zel a turah in ran vulh te in tluan zel theih nan duhsakna kan hlan che aw. Aw ka lawm e. Mizoram State Rural Livelihoods Mission, MZSRLM, Rural Development Department, Government of Mizoram chuan thingtlang thalai mi harsa zawk te tan DDUGKY programme a ruahman a. DDUGKY programme ah hian eizawnna thar leh dinhmun tha mi tam takin an lo nei ta. Heng eizawnna thar nei tur hian DDUGKY chuan a thlawn liau liauin training a pe vek a ni. DEO leh CRM ka training chhuak a, tunah hian Luxury Hotel Gurgaon-ah ka thawk mek a, tun dinhmun thleng thei tura min buaipuitute kan training centre leh MZSRLM te chungah ka lawm hle a ni. Eizawnna atana rintlak training programme, India rama skill development hlawhtling ber a ni a, kum 18 atanga kum 35 inkar tan dil theih a ni. Training zo 70% te hi hna hmuhsak nghal an ni. Chhungkuain hma kan sawn ve theih nan tiin DDUGKY programme hnuaia Eccentric Solution Training Centre-ah ka training chhuak a, tunah hian Luxury Hotel Gurgaon-ah ka thawk mek a. MZSRLM leh DDUGKY te chungah lawmthu ka sawi tak zet a ni. Luxury Hotel Gurgaon Haryana ah hna a thawk mek a, tum dinhmun thleng thei tura min buaipuitu Eccentric Solution leh MZSRLM te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Hengte hi training theihna chu an ni. General Duty Assistant, Data Entry Operator, Tailoring, Driving, Food and Beverage Service Steward, General Housekeeper, Baking Technician, Trainee Chef, Retail Sales Associate leh Airline Cabin Crew te an ni. Training duh leh hrechiang duh tan hengah te hian zawhfiah theih a ni. Mizoram State Rural Livelihoods Mission, MZSRLM, Rural Development Department, New Capital Complex, Gate Number One, Khatla, Aizawl, Office of the CEO ah leh District tina DRDA Office ah leh BDO Office ah te zawhfiah theih reng an ni. Harsatna leh retheihna hi inhnehtir loh hram hram kan tum a, nitinin eikhawp chauh tal tiin nun khawchhuah kan tum ve hram hram thin. Kan nun leh rilṭamna hi suihzawm tir loh kan tum ve fan fan a, kan dinhmun siam danglam tur hian DDU GKY i bel ang u.